honeymoon an man na turan vatlen chuan a hmun chu mawi an ti in nuam an ti tlang viawa an thu tha chaw na buldo kana calendar lo om meng hu in en chuan 2020 ti alo in tara sheni yan azuk mu ve chuan a hlau thong man viau jang ni na chuan ngati nge engkim ilo ti fel lo ti in a hau rungal su su ma se meng hui zok chuan jiang chu arukin kut zai zir chuan like lo pe ve main sheni tan alo thla dang lam vek tua chuan angai ve thunga sheni po a tho hwai zana chuan weile chuan chu tor dir game khele rota zona siam ngalin a chang theilo chuan nawa in tur chu an in zelang ti in zona asiama inuna mi poimo bertan engtyang taka risk lian nge ilak to ti in botol chu a tivira botol chuan sheni ya kokwa sheni chuan project kum tam kaloba sai to ka kan sela company in leiba anga pha ati chuan weile chuan nin mel zetin a thon thu chu kan sha e ti in a botol chu atwai vir le a sui ana ko vele chuan a chana tur an lo chang chap sui an chuan collation kalaya a chan pakhat rasur noya damdo ina a shwaya wangin atu ka adam lo ve thule exam poimo tak chu a exam lo phati in lo changa weile chuan chu mei cha chu tunge tinge ama in mi shil mi alo ti in thin rim takin zo na chu azot ngal wat shani po chu loading ve in atu ka examinator thu isoi hleinem I graduate nuwa sum do na bulchan angina ni kha isoi lo ti chuan weile chuan azo na chana mu ti sha takin sheni en pa chuan inuna ingai poimo ber chu he pa hi ani reng do na ni hi ti pa chuan question danga siam le a voing zat nge manga ina khura izwan ru to ti in botol chu atwai vir le a botol chuan weile chu akok wa bok sui an chuan lo zot non ve ngalin weile chuan der zo ka thlang theyem ti in chana she me hle nawa in tur chu in taringota jang chu anom na room tur kar cheu sem turin ati ngal bok meng hu in weile ne na room anin chom the ngem ti ya fa zo chuan weile chuan sui an nen room anin chom do na wangin alo phal lo na samaye meng hu intify zowa room avalu chuan sheni chu khuma wai nen lo mu in alo che romantic viaw meng hu in pona muda tum thu a shil chuan sheni chuan alo dang zela meng hu ning to chuan khuma anem tlu topa awen ken lai po be shi ta chuan abota vek sui an le weile ten room in chomin jang le tawo chuan anin chom ve boka an chan ten hun lim takan man lain sheni chu awain ti buak na be shit meng hu in alo suk tir bi ka bara an shutler chapa sheni yan meng hui dwa taka e turwa pek chuan meng hu in lo nolin tawo nen chuan khaujan pan san dai sheni yan sui an ne na meng hui ti lo ma har zia le kum som la in nei to angin kan oma ma se in mangai ton na akal bau to ani alo ti chuan sui an po chuan reitak anin kom ve to nuwa alangai dam thei bik lo chu a ring bik lo ti in alo shil ve boka zurui pahni lo kalin tawo le meng hui chulai churon ti boyan tuma jang chuan anin rin ma in alo bo thuvat ma se zurui pa chuan athil ken lai chu a the leng sham chu ve le tawo le weile te chu anlo potson ve ve a to berading meng hu ya futur chu sheni yan abanin alo danga miswal ho po chuan sui anan mu chuan lawin ngaidam dil chungin an chuak le ngal wangwang meng hu in sheni bana thisen loka ya mu chuan amang ang viawa ma se sheni chuan anat lo thu shilin kal chuak ma satur le sui an nen anom nu fal tur thu chu a shela breakfast nei dun lai chuan meng hu in voina ti turkanaya nabana kalo shwayang che ti in sheni sam chu anim to thu a shela sheni chuan dora akal tur thu in lo chang ve mai bok meng hui chuan apui thei tur thu soin hairstyle le makeup chu ain zom tatalom voina chang chuan ilume tu kani to ang ti in nui sang in a shela meng hu in uluk taka ame saknuwa achal masam akat lai chuan atui chuan lo sawa of turin man mo takin atan ngal ma se sheni chal masam chu atan swal pala sheni chuan ingatan mangai lawin office sakal turin achwa sana apu zui ta thau office a chuan sheni chu asam wang chuan na thok ho in anlo chai ve sap sap
manager ju local chuan sheni chu thil shil tur nei thu shilin a in thla danglam to zia le midang ten an noi so na te chu muthiam lawin a hmangai zia ti lan pa nan samsiam na dora shwaya tuma ma se sheni chuan lo du lawin a hmangai chen chu sheni tak tak ni lawin a swang to na du thu sa ma mi sheni ani zok thu chu alo shila a hmangai na chuan thla danglam tum tu ni lawin thla danglam thei tu ani ti in menghui a hmangai wanga a in thla danglam dan chu a shil ve boka a thu soi to pa chuan bang turang yenin alo tho to na zong zong a lom thu a shil boka manager ju po chuan rilunat mel takina kalsan dol misin bulakal le in shani chuan man sakatum le chang menghu in ti ve chinin ani chuan awai khatin na aman ngal mai aman zong zong te chu an bulano panglo om ve te chu an pe a no pang hau chuan menghui chu aman thei thu shilin an fak le shani chu iman thei ve lo ti in an kalsan dai shani yan menghui ne na ihli mem ti ya azo chuan a hlim thu lo shilin a ham zoi bai bai shani chuan ngai that mel che lowin thil dik lo omem ni ti in a zot wat menghui chuan a sha tham bik lo thu a changin ala ma viau thu le an la in deit wangin amut du lo thu chu a shil ve mai bok menghui nat na te soi hawa an chut khom lai chuan tawo chuan in chen tum ula a re mai lo mo ti in rotna asyama shani chuan in chen kher lowin ka chingfel thayang alo ti ve tlata tawo chuan engwanga immangai na ring hlel nge aniang ati chuan sui an zok chuan a mai ser wangin mangai na ani che em a chiangam lo alo ti ve buk sheni chuan a mai ser om ti re saka du thu alo soi chuan tao in engtin alo ti wat sui an chuan professor smith alo soi lang le ngal wat dr smith ne na appointment siam tura an be chuan thlatam tak nga an ngai thu an lo shil zela jang chuan lottery man ai po a har sa zok tho chu alo soi ve bui buya inti thei mel taka miss mei lo lut po chuan kum ni le thlaria zet nga alangai thawa zana chuan dr smith ne na changin mela donga azo chan chuan sui anin lo biak sakin akar le loka surgery an nei thei tur thu chu an lo shila dr smith an sui an tho puya asom reng chin thu le sui an zokin anar chin thu le tho pui chu apom to thu te alo shila sui an chu inglena kumna chung thok ve tura thutluk na asyam thu te po chu alo shil ve zela sheni chu sui an mutura kalin in tura kengbok engthil nge thleng enge thil omzia hi tia zo chuan sui an chuan ilo she to a ti in abula chuan a thu thlave a sheni chuan dam chunga ilaka leiba nei turin min duem ni tia zo na chu sui an chuan ilaka ka omdan te hi rulet na ingai ni lom ni engtin nge kalaka bai nei theyang alo ti ve bok ser om te adam huna chuan in pani in nanon to lawanga immangai na po atak tak ani thei to ang ti in a shil sheni chuan ani nang ve engtin nge nyang kumnga lai ani do na sin alo ti le chuan sui an chuan apoilo ka ngai dan chuan thil thatak ani alo ti chuan sheni chuan kwa pa in atana sui an hluzia angai to a chap chungin angai dam to thu chu a shil bok sui an po chu alo noi to pa sheni yan kumnga rei tur zia a soi chuan sui an chuan hun kalchak zia soin nang le meng hui po kumsom lai inin nei to anya ti in a fiama a mai ser omte are huna chuan a stress disorder nei po are fel mayang ti in chap to lo turin a nem ve mol meng hui chuan surgery nei tura england kalangai thu te tawo shilin shenya ngai to thu le kalsana she thu a shila tawo chuan a serti bole chu a thil du ber ni lom ni ti in sheni ngai to lo turin alo shil ve bok meng hui a appointment le kha a mu tir chuan sheni chuan a kalpui thei tur thu chu alo soi wara ma se meng hui chuan company in amamo che lom ti in alo hnial ve bok sheni yan ilo ho le huna po min la mangai renga ngem ti ya zo chuan meng hui po chuan noi sang chungin te reng mai ti in lo chang meng hui kal tur chu sheni yan an in ko thleng tha in tawo in shwai do na sheni yan akor chung meng hui ya hak tir pa chuan dam lo turin a shil mol bok an si ra we le lo ding chu alo ha chawa meng hui chuan iwa in thuam vot ve ti ya zo chuan shooting nei tur thu le kho om dan tur chu a vot via wang ti
rin ngai na asha lo thu chu alo soya meng hui thana a min lo zui ve du empty ya tao in azo chuan sheni po in sui an om ve tur thu chu alo soi lang zeu wele chuan I thlen huna min lo biak thei ngil lo la ti in a kal san dai meng hui po chu kara lutin anin thla fel meeting an nei lai po chuan sheni chuan a ril ro pe hlei thei lova meng hui te ngai venin a phone a khoi seka jangan vo in ata na an thi ma zo po chuan atok le atan England kalna tur ticket lo book turin a shil da ya jang chuan company dang CEO pathum te nen meeting poimo takan nei tur thu a shil na thok ho en pa chuan son mai ula ka poimo fiaw mi alo ti heu mai na thok ho chuan o ti in an lo chang rol chap kar khat nuwa kalna turin ticket boy pui sak tur chuan atile ta thawa sheni chuan ana thok te bula ka tho turin in da vek thei lawang nupui nei lai kanya tia soi zo chuan a phone lo ri in a han en chuan sui anin a thlo na chuan na tur a thlo chwa to don thu le meng hui ala then lo thu lo teksa reply tum lai chuan tao in lo kol ve ngalin sui anin chan chin lo shil cha thu le meng hui ama mutura akal lo thu chu a shela a hun man mek dik taka she chuak to emo andat na achang alo har chuak le to a hlo tho chu a shil chuan sheni po atlan chuak ve ngal ina awa ho ma sak chuan tu ma an lo om lowa tlanga akal le chuan meng hui chuan engi hetai ron ti in lo zo ta sheni chuan ilunga ye piangin hetai kalchin kha ti in lo changa nga tingi hetai local surgery ti idu lawami ti ya zo le chuan meng hui chuan akal du lo thu chu alo shela sheni chu abula chu ve in I hlawem ni tlen chuan I omanuam lo dewanga ma se anamia lawanga lau su nok tuk lia nangma muturin ka local ve nga do na lom ti in a shilmol mol meng hui chuan sheni kwa pa in nat ka hlau hlei nem ka kal san du lo che alom tu na tak phei chuan ka kal san dai che chuan tu nge lo en ko lang che a ti a sheni chuan keima wangin mo I kal du lawa I thil du ber chu I ban san do na mi ti ya zo na chu meng hui chuan ka ngai poimo to hleinem ka ser ai hian I poimo dai to zo ka lom a ti chuan sheni chu a thau hlua ya meng hui chuan tikhan om su ka du thanna nya lom nangma wanga ni lawanya a ti chuan sheni chuan engtin nge ka shil fi ang che stress disorder ka nei lo ti shil ta che ila tuna hian thlona I chuang mek to tur I roarin kalau kalang min ente ka that to em hi ti in akal theinan chuan a thlem mol mola ma se meng hui chuan stress disorder I nei ti siamo ani chuan I chale to ti na ni chu ti in alo nui varvara sheni yan kal tura a thlem le po chuan meng huin adu lo tata sheni yan beidon mel taka a chana zo le chuan meng hui chuan kwa pa in kumsom liam ta chung zonga a in khar khip tla thu soin ma se a hmangai na chu alangai reng ti a sha chwa tak tho shilin a hmangai tho chu a shela sheni po chuan engthil po thleng se ka hmangai rengang che alo ti ve a meng hui chuan kumsom lem ta chung zonga angai sak lewle ngai tha lui te chu nupui chalo takani ti in England a akal san theilo thule abula omadu zok tho chu soin a mai ser om chu angai poimo lo tho chu a shela sheni chuan ama ai ngai twa thei thole ngai to om ani lo tho shilin England a po akal pui thei thau tho chu alo shela meng hui chuan ma se I company hi engtin nge nyang company tan I thokrim ma I tel lawin company akal thei hleinem alo ti chuan sheni chuan en ko turanom cheu thole apa ngei po alo om ve tho shilin company chu ka tel lawin ankal thei mang ti ina shela meng huin ka mai serom hi ka ngai poimo berani hleinem alo te le chuan sheni zok chuan keiman ka ngai poimo alom I maya serom mangin I ngai po ani mai thei ani na taka chuan ka thin lunga hian om zo ka ni I ser hi ka mu apyangin ka thin lunga na chin surgery nei tura kalitum la ya ka hlimja kha isha em kalo ngai to dan chuan I engma ka ba to lawanga ti in ma se tu na I du le lawa minti shom thainan isir khaput jengi du zo kemni ti in ril runat mel tak chuan azot meng hui kaina atang po chuan in la shangin in chena du thu chu asoya
na thok ho le wedding planner chuan sheni te in nei dan tur lo ra man ve thungin an lo soi ho me ka wedding planner in pangpar ngai za tur man soi lai chuan sheni lo lutin angai lo thu le in nei na a om lo tur thu a shil wedding planner chuan a thu soi wangi muti in sheni ri ru thlak le tum chuan a lo in rol wat sheni chuan mangnu tur a om lo in nei kan sel ro u ti in a shila midang ho pu an ril ro boi hle menghui ina ho chuan in chung chu alo rak to hle sheni po alagage ni na lo om to a sheni chuan in chen na boi pui chuan huna du rei don thu le om shan ma saka rota menghuin khongai kalang ti ya zo chuan sui an ina a om tur thu shilin ngai to lo turin a cha a menghuin angai kherem ni ti ya zo chuan sheni chuan in cheni du a I du ka ti puitlin sak don che alom ti in lo chang menghui chuan ka ngai sak tok lo che ti ka sia ma se kal san che ka du lo sin a ti le po chuan sheni chuan ma se ka kal san don che I mai ser om nen chuan ka ma chon do to lo che ani kanom shan hi kan pa ni tan kong tha zo ka ni ka ring a ti chuan menghui po chuan a cha e ka kal ti rang che ke po ka lo in ngai to chadon nya a lo ti ve bok sheni chuan wele hne na ron umpui tur che in ka shil to a ka kalange ti in a chwa sana menghu in abyak le na po chu a chang to law sheni chu office a kalin na thok hawin anin nei na tur cheina na anda khom singa chuan thu in a chapa menghui po wele ya mu vele chapin sheni chwa to thu chu alo shilwat wele chuan a thiamang tokin a nem ve boka atok zinga na thok haw local chuan in neyan chul chan an rin thu te sheni an mu dan te chu an soi haw liam liama an pahni in zom le theinan plan nei te an rot lai chuan sheni aron thu chuak lol an phuna salom viau bok sheni chuan an ni chu lom thu shilin a office lam chu apan san nal nala na thok haw chuan sheni in thlau dang lam na sat to zia soin anin chena wang chuan ama angbok mi zia a nei le le chu an hlo tlan mel hlom khop mai ya menghui chuan sheni yan a mangai zia wele ya shil chuan wele chuan itan thil thazok a thlen be sein akal san che po ni mai theya sin ngai to tam lu tuk du su ti in lo shil ve boka sheni chuan miss May bula an cosmetic te chu aman ti niam tur le an skincare product sample te po chu a thlona sem turin a shila miss May chuan chutianga chan om lawa kan ti te chuan kan product leitu ten kan product chatna an ring hlel mai do na sin soifena chatok tak kan mamu ani alo ti chuan sheni chuan bossin anu puya chena boss nu puya om to lau ti mai ro u alo ti ringot skincare product le cosmetic shal kal ber kan swara wholesale dorani lo hi kapu in ngai to film la keini hau zong po hi hlomin pe kilanga yania ti in lo shil le sheni pon sei tur she to lawa na thok haw chuan miss May thu soi tur ngai changin an lo pan hnai shawa miss May chuan mangai na po hi thil lo om taka ain thlak the ni hi ati chuan an zawa in an hwal ngal hle miss May bok chuan rut na dang siam le in tiang ringot chuan a theilo kan pu hi mangai na lia chuang lut le turin kan pui le nge yanga ya ni ti in an beng an do hnai sap sapa rahman na siaman tumani menghuin lunch ai chwa khera peilo thu le ina an ei the reng thu a soi nuwa lai chuan wele chuan som chuak tu che kan hleinem an mani ho so alom ti pa in a hoi phei chu na thok hawan lo om kim beka an zinga po chuan miss car lo om ve a miss car chu menghui te bula ron chu ve ngalin ala sherengem ti azot menghui chuan miss car kha inilom ni ati chuan miss car chuan ming ka nei ve nia o tikha ming kau to su ti in a ming dik taka shila menghui hne na makeup manga asira hlia lo chana zo chuan wele zok chuan ishat ve ngai lo o ti in lo chan khala miss car chuan ngai dam lo dilin a du reng wanga company thokani lo thu le manager ju in ti tura a shila ni thu te soin a maya sticker bela sheni khongai na hlo chuak tura ati thu shilin poisa apek thu te po chu a shila sheni yan angai sak zia le sheni felati thu te soin sheni po adu pha hial ti te thleng chuan a soya menghui chuan lawin lan lawila chu in ngai zong mai theya sin engkim ape bok chi anga alo ti chuan miss car chuan
nilawe thil min shile nei lom ka hmai ser wang chuan engpo ka du a piang min pe ka hnial lawa ma se a hmangai na ti lo chu khongai na chu hmangai na ani lo ti in alo shila min rin lo chuan heile chen do soi tu ringotin ka lokal ring du su ati a menghui po chuan arin thu alo soi ve vat miss car chuan sheni ngai sakna don nuam ti thu te chu soin na thok hawin inin chen thu mi shila min chong lek lek iti tak tak em ni I du to lo chuan chance kala nei mai theya sin ti in menghui en reng pa chuan na soya box pakhat la chuakin shenia pekir thainil thu le pekir sak tu ra shilin anni ho chu akal sana na thok ho chuan lo toi ni ve nga sok sokin sheni nin anin mule theinan anra mante chu an shila anin hmuna china dar ruka in mutura an shil chuan menghui chuan min la mudu emnia ti in lo zot le ta na thok ho chuan sheni yan eile mut a mu that lo thu te shilin anin chen alak nat ve thuan shil mol mola miss may chuan inin kople lo chuan kan company hi wholesale dora a chwa theima yang ti in lo soi ve bok ku sui mewin an dil hlom boka sheni po chu lekha lo pe in anin mutur thu chu an shil ve bok menghui chuan anin hmuna hmun turan shila chuan sheni chu alo ngak renga ma se zana ni thleng po in sheni chu alo lang law ina a ho po chuan sheni ngai to chungin an hun liam to angai to le ta sui an phone call a don chuan sui an chuan sheni rui thu soin a shrai ho tur thu a shila sui anin a boy pui po chuan in chen ka du lo ti chungin a chapur mai sheni a shrai ho chuan chhuata mutin thlona anan hmana ngai thu a shila a chhuak le nga la menghuin khuma min hlan pui photla ti ya asom na po chang lawin akal ngal nal nal menghuin atui in turalak saklai chuan sheni chuan dol machine bula dingin menghui lo chhuak ro ti in man tumin alo be chang changa sheni chuan ka hmangai na hi khongai na wanga min ngai saka ibiru vela ni mo ti in aphun no no a menghuin kabiru hleinem ati chuan sheni chuan menghui lam hoin ka hmangai na che hi fia turin min du a engtin nge fia sela min ti min hmangai thu men shila ka ring thlap che nilau min hmangai lo ti ya soi chuan menghui chuan ka hmangai che lom ti in lo chang ve wata sheni chuan ani chuan fin fia ro tuna hia min hmangai ti fin fia la ti dan tur min zir tir ro minzir tir thiam huna ka fia sak ve don chenia ti in buluk luk chungin asoya menghui chuan chan dan tur shelawin ading renga sheni chuan a hmangai na chu athil ti swal ru let na chaw ani lo thu te a hmangai tak tak thu te chu shilin a hmai ser ombo tura adu chan po engma bat adu lo wang chaw ani thu soin akal du lo wanga alung oi lo thu te chu a shila damdo in khuma changa sheni cha thalo harli a han hoi kwal chuan a bulvela an lo om chapa mu chuan a ngai that me lo dewa a thu chhuak hluai zan lama thil thlenga ngai to chwa chuan menghui thil thlen dana zot wat menghui chuan thil engkim a that vek thu lo shilin surgery po nei tura min du angin ka ne yang alo ti chuan sheni chuan min ngai to lo tin na emni ti in zot thwaya menghui chuan inglana kabulai local vedonia ti in som nga la sheni chuan company hi engtin nge nyang ti in lo zot le a menghui chuan jiang te miss mei te le na thok dang te an om thu te an enkol thei tur thu te a shela sheni yan in chen kan la tum ringem ni ti ya zo le po chuan lu thin pa in tum lowe ti in lo chang sheni chu hlim viawin abana khoya abul vela mi te a in kwal chuan a ngai that lo mel khop mai sui an ba na dom pa chuan ka una pa ang che in ka ngai che ya thu dik cha min shilang che natna engi mo kan yem ni midang zong zong po anom ve ka ti in lau thong takin zota sui anan lekha pek chuan lo cher watin lekha chuan zu in hnem le tuk wang ti alo in zia ka na thok ho po an lo nui dar dar sui an chuan ka flight vo in ka chulna ti in zu in tlem turin a shil ngal bok sheni chuan jang hne na in neina atan anin ba sai chan le thei to ti a shil chuan na thok ho po an lo lom viau
meng hui in chei lai chu Miss May te chuan lo fak luamin an hak chak ve thu te an lo soi sap sapa Shani le sui an po an nal khop mai Miss Ju lut ve tur chu na thok ho chuan phal lo ngam che lawin an phal lo mel hle Shani yan meng hui eva mu chuan inal lutuk ti in thil ei to le to lawa zota meng hui chuan a thil ha ka to deuwanga nakin na a ei mai tur thu in lo changa Shani yan a du thu sam a thlendik mek thu a shil chuan meng hui chu a lo ham bai ba ya a mu ta chwa thu shilin alu hai mai thu a soya Shani chuan churi tur a shilin tao a kau ngal thwa ya tao chuan meng hui chu a hlimem ti a zo chuan hlim lutuk ti in lo changa tao chuan Shani ne na ami se pa ngai a le le chep po thu a shila Shani chuan be sei nei takin alo ngai chang ve reng bok photobu ta an din lai po chuan meng hui chu amu ta chwa mel viawa Shani chuan program zo ve le amut ngal tur thu shilin program po minute nga nuwa an chan tur thu chu a shil sui an po chuan na thok pakhat chu kawin program chu minute nga nuwa chan tur ti a shil ve nga la wedding planner chuan an chan ma du chan a zo chuan maunu in muthila du a ti in an lo changa he mi te chung kwa hi an vakhir khan hlom em ve ti in a phun zui bul bula in nei thla an lak pui sap sap lai chuan weile kal sang chu sui an chuan zuin vo in chu i chelo hle mai awati a weile chu suian in langkal tur chung changa ala lung oilo wangin ala bechate chiam lo ka pasal nei ni ya phei chuan mo kornen he a hian kala chelo zo kang min nei tu chu awa nei via wang ti in lo changa suian chuan england thlen huna a kol tur thu a shila weile chuan milo ko le chuan ilo let le huna kanin kop leidu ti na emni kol ka ngai lawang ti in alung oilo viau suian chuan lung oilo na inei chuan mi shila ka ngai thlang che ti in alo thlem ve fana Shani lawin rol ve in chan chataka nei wangania dem lutuk su ti in alo shil ve boka meng hui po chuan Shani nen anin karte anin hawngun zia le in chen an tum ngun zia te alo soi ve boka thala tu in alo kau ve le chuan weile chu lalung oilo ti sha takin akal ngal dai thla an lak zo chuan an kal ngal da ya camera ma a anin ring kim man lo shim shim an kal nu chuan kau le tan tuma ala that lo thuan soipun an ngai sak to lawa cameraman te po an phun bol bul mai Mr. Shen le Miss Shen te po hol kot lo thlengin an tlai wangin an ron in haw ngal mol mola an bodyguard in nakina soizom tur lo ti in nei chan ani don thu lo shila Mr. Shen po chuan thu soi tur ani thu shilin man mo takin holan pan le a an man mo viau la in an lift chuan na tur ber chhia chu na thok pakhatin alo dang man cha chi a du thlan tur nei lawin stepa kalan thlang zoka chhongsom ni paruk lai an kalangai pha bok in nei hun seran chan don chuan wedding planner po aboi viau mai chamma ading dunin an in ton ma a an nun le an in ton nuwa an nun in danglam hleizia te chu mi pui ma a chuan an soi du na zungbun anin bun tir zo nu chuan meng hui chu a ham le bai ba ya Shani chuan angai ven vat bok hosin maunu pangpar vor tura nula ho a kau khom don chuan Shani chuan lauti to vatin ama ina vor tur thu lo shila pangpar chu vor ngalin tao in lo dong chata chu vele tao po chuan jang chu a en ngalwat hos bok chuan Shani pa thu soi tur ra som chuan Mr. Shenadin mai lo awangin Shani yan live stream on turin alo tivata na thok pakhat chuan hun le ni tilang lo tura shilin stream on turin ative ngal screen a chuan Mr. Shen le Miss Shen step kal lai lo lang ngala Mr. Shenan screen na changa thuwa soilai chuan Miss Ju chuan screen controller chu remote lo va chu sakin atir bawa atir baw hlan chuan screen a chuan nizat le kumsat an man mek chu meng hui le mi zong zong mu thei turin alo tar langa meng hui po chuan lo mu ve ngalin Shani chu zo na azot ngala weile po chuan Miss Ju chu va mu in ava pan nai ngal nang ma bokini mo ti in abo thunga la Shani po chu meng hui bula thil sha swala omanyang ti in chuan lamalo siam ve bok meng hui chuan ma semi zong zong so adik lo ti she om ang ponan omlo ani chuan keima zo ka dik lo ti ne emni ti in ama a alo mu to na te chu angai to leta
kum sang ni som thum ni lawin sang ni som ni zok mo ti in zot le a sheni chuan ngai tu hawak do su ti in lo shil mol mol bok an si ra chuan Miss Weiley le Miss Ju te po an lo in beng ton ngat ngata Miss Ju chuan popper mu fu in Weiley ka na na manga chu vele popper keng tu te po chuan ahun to emoti in an lo ka pak ve chwa chwa boka meng hui ril ru boi em a omla chuan a che ve la thil omte chu an lo boi ve em boka Miss May in Weiley le Miss Ju in swal lai awa mu chuan va pan nai ve ngalin Miss Ju so in nei na ti chia tir su tia awin Miss Ju chu an ta hloma meng hui chuan an hun kal to zong zong a sha to thu le thil fim taka angai to thei to thu shilin stress disorder nei zok po nangma ni lovin keima zo kanya ti in sheni a shila meng huin min ngai sakin min do te me ma ati le chuan sheni chuan ka ru le du wang chau chi ani lawanya ti in alo chang ve wat meng huin ka shalom alo ti chuan sheni yan engei an imutala chhuakem ti in alo changa meng hui chuan tlem te in ka mutala chhuak deu kalo har chwa le huna engtin nge ka omdon chu ka shelawa ma se lungai mia su ka hmangai che ti ka she rengania ti in a shila sheni po chuan keipo ka hmangai che ti in alo soi ve le boka meng hui chuan ka ti thei to ngang lo ti in amu hil zom ngala mi pui lo kal khom ngalin meng hui nu po a hlo thon me hle ma se jang chuan lo thlamwanin sheni yan a boi pui theyang ti in lo hnema sheni chuan a pom ka nga a chwa pui ngal Miss Ju po chu screen ma a dingin screen a chuan Mr Shen chuan ka fa pa in nei na ti chingpen tu hi tu po ni la ka chwa hau lawang che chhong som pakwan na ka lo thleng to a tuna ka chuk le anga ya ti in aron out ton to na Miss May local po chuan iba non le awangai mel ve ti in aron shil ve nge ya Miss Ju po chuan a hlau mel viau bok tawa chuan meng hui nat na chu soin tuna chuan a stress disorder po om to lawang a nei chan ber po a mai serwang kha anya ma se tuna chuan angai po emotion to lo boka alo har le huna po apa ngai vek to ang ti in sheni chu alo shil ve mol mola sheni chuan sui an bula chuan I kalanga ya I flight miss to so ti in a shila sui an chuan min ma mo chuan min lo kol don ya alo ti chuan sheni po chuan meng hui har huna surgery ti tura England an pan ve ngal tur thu shilin meng hui in adu lawani pon I chunga kalom thau thawanya ti in alo shila sui an chuan meng hui wang chawin England na ka kal don ti thei ngil so ti in alo chang ve bok Weiley chuan anin swal na awanga hlau thongin Dr Smith assistant phone in a hlau omem ti in a zota angai that lo thu chu a shil Dr Smith assistant chuan lungai lo tur a shilin Dr Sui an nen an tho ho tur thu le Sui an chu nose construction sir tura England kal tur thu te lo shilin Sui an ruala kal ve tur ti in Sui an tho pui chan tur te alo shila Weiley in nose construction sir turin mo alo kal dona ati le chuan phone mi chuan Sui an chu a hma pon tho ho puya an som reng chin thu le anya tla chin thu lo shilin tuna apom chan po Weiley wang chawani arin thu te chu alo shila Sui an chuak tur chu Weiley in azui ve tur thu a shila Sui an po chuan lom takin alo pom ve mai bok an pahni chuan airport an pan dun ta a kumchan ve nuwa chuan Miss May po LS Vice President lo ni to in conference na a product launcher na anei meka jang le tawo po lawin nei to in jang chuan thu zo ka ni na chulan tira tum chin viau bok tawo in phone call la lak chuan meng hu in flight a thak mo nimina alo thleng to ani chuan tinge tu man mi shil lo ti in phone chu ada a jang chuan chu hun kan langa boka soifero le ti in la zei takin alo nor ve le bok meng hui lo langin sheni nen anin ton masak ber ang chia khan basa chuangin sheni po chu phone mangpa in meng hui bula alo thu ve ngala an school hlui te fan pa in an sul nu chuin an leng kwala a top ta